abilpa thina kheisa le mi pakhat bo na kheisa tanga Samira-i tal chu thei dan tur chu police korab le fingzet pakhat chuan ruam man na siam puya chung kheisa tang te chuan anin tal chu tir thei don ta nge ni a boina khur thuk zo ka nin hnuk lut ta zel zok chumi konga chuan eng thuruk poimo le rap thlak tak tak tenge an hai chu bel tak zel ti kan ngai thau don ani Movan Lai TV a kalo lom le vek chewa suspense thriller movie recap ngai thasia second half kan thleng lawani chuan chu tiang movie kalphung chu kan chiang tok lowa ngaihnawm lai ber tura in tran chho chawa kan top san ta thin ti na ni chu wang chuna top thleng lo ngai thangei turin kan som du chewa kan in chir hau lowang kan ti masa du ani Kunnur Tamil Nadu a Valley View Resort a chuan Samira-i chu police officer Ashok-a chuan a pawng suala Samira-i chuan eng tin tin emo pistol hmangin Ashok-a chu voi hnih lai kapin a kap hlum ta ni chuin thana chungchanga chuan zona tam em a zona poimo tak pakhat chu Hyderabad police officer Ashok-a chuan Kunnur Tamil Nadu a dai Samira-i thlenna resort a chuan enge vati a an pahnih hian enge inzom na an nei ti chuan ni a ni khat chu Samira-i chuan a lawyer Banerjee hnen atangin call a donga Ashok-a chungte chuan criminal lawyer ming thang tak kumsom hnih kal ta chunga case pakhata ma chaklo na la nei ngai lo Ratnagara an roi thu aron shilta a tin Ratnagara chu case chakpuina na eng thil po ti hre nei lo mi ani a eng anga tranchan het le dik po omma sela ko ta chuan eng ma lova chu mak mak thei khopa fing le thil ti thei ani chu wang chuan min pui turin sub inspector korab le fingzet Vikram Vasudev chu kalo befel to a ani chuan eng tin nge ke pen an che ti zong zong lo thli thlain information min pethin don ani suma kan vom hne ni phot chuan ani puinam hang chuan kan chak em ang tuna ponoi som hni panga a kauna ka transfer to a ron mutur cheina ron kalang ti in aruam manna kalpui dan chu ron hrila anin bezo chi tia Vikrama chu Samira-i te na chun ron thleng ve ngal chata in chunga chun ron lutin cigarette tana tuma Samira-i chun fire alarm chu ko muin cigarette chu zulo turin alo ti a chu vele Vikrama chuan fire alarm battery chu phoya tikha chuan ri to lawang chu mo ti deuh maka ti chuan Vikrama chuan madam Ashok-a khawai khat chau po kap ni tala atok don te reng nen voi hnih lai kap khera mani inven na ain phubalak na angjok thlatani enge thil thlen dan ti na zot ta a Samira-i po chuan a lawyer Banerjee an ring zo takaron tirani boka ti in thatakina lo chang ve maya resort ko omlai na ron lut thuta enge ron ti don ka ti po chuan min chang lova mi ron pan hnai thutin dar thalang in tar ke khop chuan banga chuan min nor bet ngala ka thai na ngam si lova khuma chuan min bo bel le a min pong sual ta ni dokana pistol ka da chu ka ban phak si lova ka ban phak om chun landline phone mang chuan aluwa chuan ka khong ta a chuata chuan let thlain chuti lai churem changa chu in ka kap hlum ta ni khatiang mitenom kha chu voi hni chu soilo voi za po kapila atok kala tilawa sinatia information min hril chhong tura roi in yemo katia engwanga chu tiang te min zot ngei ni ti in Vikrama chu zot let boka Vikrama chuan file pakhat chu ko muin kha file atanga ka list chua ka zo tur zong zong che hian i mahu na hrila ni police in ko ta thil kan thelu to chu information satli amai ni lovin evidence satling to thina itana thaturi du chuan ka zo apiang che thataka min thani tumangai ni atia ti chuan maha construction company nei tu I pasal ni bok rahula hi ge ani ti in mi pa in date to na website pakhata kopui tura lo zon to thin na thalak chu phora mei chi aril ru pengai lo hrim hrim ti nang poi ni riat sa ni a chuti chunga pasalata na inei lui tla thi asumi id wangle itak samam odang phushu tu tur Ashok-a om thowanga ni theyang emati leta a chutiang zona don ta ka chon Samira-i chu athinarim ta hlea I huang I pel de ulo mo he ke sa hin enge ka pasal rahul chu hnulu atul na om isoyang chuan Ashok-a nen khan lawin zuirut ta te reng po ni la mei che in 6 man kan du lova ai kan ti to chuan ai ti na ni mai in nor lui tura ni lo hrim hrim ti in athin rim lu duk chu tong ba ti ta hiala chu vele Vikrama chuan madam KSI ve mai point han chau chu che katuma khatiang kha ini a Ratnagara neng thil nge ko ta chuan ala zo don che engangin nge ala hual che pang che ti i hrelovani puitur che ron kal kania min ring top la thup then nei hau lovin thil min hril theyang emati chuan Samira-i chu tong chuak ve ta Rahula company receptionist na ka thonu khan thila dang lam chowa
eng tiklanin nge Rahul anen kanin kara zim chautak viau ti ka hrelovani nikhat chu Samira min du emaron ti ta thuta ke chuan sar ti kher lo che a Rahul tia ka ko chemin rem ti sakpo ka thlamuan pha te reng nen ti in o ka du che ti in ka chang ve ta a ani chuan min nei chuan sumle pai ita cham to ngai lovanga ke po society min hua ka lang moi bo ka nga ti a asoyom je ka hriat thiam lo wang chuan ka zot nona chuta chuan gay ani thu le society ma ani ina lan chu lo nan adin mun hre thiam theitu tur om chun kan i awangin anu puini turin min so malo ni a ke chuan thinlung takin ka du thunga ama ka du na le ka hmanga ina chuan ni khatna na chu aril ruala hne nge ring chungin ka nei ta ni ma se he khe sa hen ani chu hnu tel lo dana om thei amati a Vikrama chuan madam Ashok-a ka hlum rual khan Rahul chu khe sa hen inuk lu dai to lom I pasala ni miawa tin Ratnagara chuan I pasal ne na in lai chin na chungchang he aron khel ngal chat dona ma se Rahul ani na dik tak chu isoi chuak tur ani lo chuti lo chu asumi id wanga Rahul nei ta ron chu achenga mi nan lai na chekha thok le khata kiang ngal ve kanga ti a chuti lai chon Samira-i chon Banerjee ko la donga ka kaltur thu hinang le ke chawin kan thria mokati a kunnur ka thleng chi a kunnura ka lo lo ma che ti message ka dong tat mai ron ti a Samira-i po chu na hre thiam lo hle a eng po ni sela ina kha ron ti zo wat tumla ron le thuai ro ati a Vikraman eng tia rei nge Ashok anen khan inin hmel hriat to ti na zot le a Samira-i chon kumhni liam ta khan company in function kan buat saya chuta chon police security in charge satana Ashok-a kharuat ni in Rahul an min in hmel hriat tira ni ati a chu vele Vikrama chon a mobile phone phorin Samira-i na Ashok-a ka hlum nia resort pon lama CCTV footage chu en tira I thlenna resort aron thlen khan kik lovin Ashok-a kha aron lut tlang ngal theya aum je chu nang point ani kha ilo be sei lok sa wangin kongka kha hon sai ni lo da ti na ne FIR a kha chuan kongkai kal thei ngil thui zia ka FIR a chuang velo thudik chu ni ka hriat du chu Ashok-a kha tlai lamdar khat le minute somni panga vela ron luta darkar khat le minute som thum vela liam hnuai ka blum ta kha ani a ani chuan khati chung jong kha ne nge in ti asual non mai cheti na em ni ati a Samira-i chu thinarim ta hle a ithu soi kha du tui deu ro Vikram ti na lo kha ka madam I thinrim na khan evidence laka tang hian a chan him lowang cheti in kumsang ni le soma college annual day man na a Samira-i le Ashok-a te landun na thalak pakhat chu ron phorta a hei kumsang ni le soma tang khan in lowin thredai to ti chianga Ashok-a nen inin ngai zon lo thui soi to a chu ti ani si chuan enga nge in hmel hriat ton na reizong chu thup khera tulna ti khan minute khat lek chungin ke tang ngel po hian I dot soi ka hai chuak ngal the ani a Ratnagara mai din hun tur ngai tu mai ro madam chu wang chuan ka pui theinan che thudik min hril tlangla ke in poisa ka tel thei boka nga ati a Samira-i chuan Rahul ka nei hnu khan ani ina wangte le a hna wangte chuan ka tan hun nei ngai lova ka khuwa haru thin em a ni khat chu kum tam tak liam hnu Ashok-a chu mola ka hmule ta a ka hmu rol chuan college kan kal hun lai kan in kom na sat thin zia te ka ngai tu chuaka chuta tang chuan kan in kom chhole tan ta ni ka kho harna te min hnem em a rin ngam thian ka char le ta ka ngai ni kunnura ka kal thu ka hril chuan ka ron kal ve ange ron ti a ke po chuan ka lo hnar lem lova aron lu na tur kong khar chu hon sign ka lo da ve mai boka ti chuan ron lu ta kan in koma thiananga ka ngai lai na ni chuan thianangin min lo en ve mi alo ti a che du dan vela tang chuan ka man ta a kalbo hal turin ka ti a akalbo maidone mo ka ti lain kong khar kalina ron let le a ti chuan min pong sual ta a ke point ka kap hlum ta ni ati a heti lai hian Banerjee chuan police duty anom that em awanga resort chunga lu har sat thu Samira-i chu message mangina ron hrila engpo ni ro se kan ro man na chu ron puitlin nge ngai ikuta kai ngat to pani ti na chang le ta heta kan hriat tur chu Vikrama hian Banerjee hi khoya ange oma Samira-i nen engthil nge ti an tum ti a hreve mi alowani chuti lai chon Vikrama chu tuina moron kholin kum khat kalta mi sing case chungchang ron zota Vikrama chon case danga ka buai ri a nakina ka ron call back ang chati in phone chu da le maya ma se mak tak mai in chu thu chon Samira-i beng chu verta em maya chutia zo zelta ka chon Vikrama chuan mi pakhat nu na ti pal thil thuin ka thla jep pala tun thleng hian ka phuri tani zui ta renga ni hi ati a
kumkhat kalta thil thlendan chu hetiang hi ania ni khat chu Vikrama duty na Kunnur police station a chun rol thar pakhat hi chaw tak main apa bo chungchang complaint jiak lut turin awatlan luta thamna don theilo na turani chun Vikrama chu beng chidu ngai mi alo mi ania chu rol thar mel le in thuam na te mu chuan sumpai be sei tur omdon in a hrelowa alo ngai sak du lova ni rol thar chu nienge mozat chung chu khel lova police station ava kalzel taka chuan Vikrama chuan tunge mo nia engwanga mai po so tuam reng nge mo ni le ti na tho puite chu zot ta chuta chun rol thar chu kan sarna na ve ani thule resort lian tham tak nei an ni thu te a hreta chu vele Vikrama chu na beng khonve ta chawa kan sarna na ve ani wang ni lovin resort lian tham tak nei chuan suman nga don ti hriata wang zokin ani ti chuna dar sa chu kovin case bo zui theidan kong ni chi oma pakhat na chuan keini ailal jok ten order min pekin ma se hei chuan kar khata tanga thakhat chung te po o theya apan hina chuan kanip te no por sak kan ni in a eng jok chunge ni don ati ta adar sa chuan Vikrama du le phut chu hria ani na pa zon mu thuai thuai lo du boxia nuai som pe ka tiam ta chuta chau chuan Vikrama chuan case chu thui ve tan ta chawani adar sa pa Vinay Verma kar chuan ena alo rang nuaya aside mi rol chu tlek lekin alo in khai boka adar sale nu po chuan tunen nge nin taya engti ka thleng nge ni ti chuan hrelowa tin Vinay phone po chu ina chuan alo om nge ya ma se password ria hong theyan om lovani adar sanu chuan ka pasal bo ni khan adar sa khemo ka lak puya kan hola ma chuan ru asur na sat ema wangin kan tlan chak theivak lova mei che pakhat Vaishnavi in ti chu kongsira ru asur hnuai chuan ama maya kal chu kan hmua lo chuang ro tin kan puya akal du na kan zo chuan hotel ta cha atia ma se ru asur na sata wangin ruhan hnuwa hotel a chuan kalmai se ti in kanina kan phur ta zoka ani poin rem ti boka ma se in kan thleng chu engma soi zui la in biak zui na po om ta lo chuan a local bo ta da eni tia Vaishnavi an phur tan na mun te chu Vikrama chuan an tlo chu ti lai chuan Vinay Verma phone chu ron ri in Balaji Cooperative Bank lama thokpa pakhathian ilon noi somruk churul tla ka ni to certificate ron lam thei to anga ron tia ti chuan Vikrama chuan adar sa chu hruain bank lam chuan pan tanghala loan in rul tlak dan statement vel chuan ena adar sa pa chuan a bo ma khan nuai som pakhat account na tangin a lo rula abak zong nuai som li pakua chu pa pakhat chiratana chuan Singapore bank account na tangin a ron pek tlak sakti an hmua ti chuan chiratana chu bia kan han tuma atlang theilowa Vinay phone chu thuin akalna pianga CCTV footage omangang te chuan lakhom boka police station zonga Vinay thalak chuan thondara tin mi bo zon na poster ko thlera te chuan an tar dar choi choi boka a phone ten han hon thei tak nuwa chuan thalak chuan han ena a phone manga thla lo lak hnung ber kongkam thalak chu fialo ema a phena sa hle background enga aduma kongko lai ni ti in riat tirna herpin ben ti inziak ero chu an chiar thei ram rama chulai hmuna chuan an kal ta ngala kongsir hnim buk hnuai chuan motorcycle mi rol dum pakhat hi an charta police station a chuan let le in Vinay call record le bank account statement te chuan han chik kopa alon pek sak tu chuan noi somli pako chu voi ni peka ron tlak sakin chutia ron pek zo dar kar chan ven hu zela chuan Panjaguta police station Hyderabad atangin call adong ve ti an theta Kunnura Vinay Verma bova chirantanan Singapore atangin lo na ron rul saka Panjaguta police station atangin Vinay Verma an call adong boka chungchuan nge inzom na an neya engtianga chuizom tur nge niang ti an ngai tu mek lain senior police officer Suresh chuan Vinay Verma missing case chu chui chun zom to lo tur le a file evidence zong te akuta hlan vek turin Vikrama chu ron hriat tirta chuta chin chu case chu Vikrama chuan bo zui du talovin are san ta maka adar sa chuan call thin ma sela a pick up du to ngai lova zan khat chu adar sa chu Vikrama ina chuan vakalin sar nangangin ka kowatla le ka in soi bat to na thil chu konglaka laklo devin ka ban san ngai lo ti in case chui manata na ala pek bang zong poisa chu a hlan ta Vikrama chu in thiam lo nei na khata atu ka chon case chu ru kina chui zom le ta Vinay na phone thla lak hnung ber na mun le motor pakhat side mirror an charna inkar konga Vinay bonia motor tlan zong in an paltlang toll tax lak na muna CCTV footage chu en ta abe se ange in car dum side mirror om lo chu a mu futa a number atang chon Hyderabad
car rental company pakhata tanga ho chuani ti chu hre theita a car rental company a chon kalin anwa en chianga car dum chu Vaishnavi ti minga ho chu hi alo ni a chu tatang chon Vaishnavi address chu line ama hmutur chu na kal ta ngala Vaishnavi chun car buk ngai lo thu lo soya ma se ka pasal hian case a chuina konga atlan kolna sat thina wangin kamhingin alo buk po ani mai theya ti ta ga chuan Vikram chuna pasal chu tunge ni azot ta a pasal chu DSP Ashok-a ni thule Panjagutta police station a posa ni thu Vaishnavi chuna lo soita a tin tuna hi chun maha construction company in function an huai hotna police security in charge satan ruat ania chuta chuna kala ni ati boka Vikram chun police officer Suresh Tangbok Khan ko la dong le ta a Vinay Verma case chui ban san turin thu ka peche mokatia Hyderabad thleng lo wa thleng le a Vinay Verma fapa adar sailo ruai tel boka DSP Ashok-a mu tumin Panjagutta police station ani ni chunga virkul to boka khatianga vati boy renga ni chuan silai mu aladong chat mayanga ron ti a heta hian Vikrama hian adar san apa bo chungchang chu Hyderabad thleng alo chui jui vezel ti hrelawani Vikrama chun maha construction company in function an man namun lam chu pan ve tang hala konglaka traffic a jam na sata wangin duangin atlan zung theilowa function nei na mun lama thung chuna dar sa chuan Ashok-a chu mu lo tum mekin police lamin an lo danga chutia police station lama kal fo thin rol thar bok khani tin han hriat ta ga chuan Ashok-a chuan hrilta a Ashok-a chuan aning hle to ti hriata ka pistol khamiron peula adar sa churun lu ti ro ti ta a adar san sar adar sakani a kapa hi abova aom na chin ka hre chuak theilawani alon chiratana naron rul saka piangin Panjagutta police station atangin call adong thina chu call don na pa chu nangma hi ini ti ka hriani khoi ange kapa om min zon puiro atia Ashok-a chon kalbo ro Vinay Verma chu tunge ni ti ka hrian ngai mi ani lo tin kunnur lam case chu ka khoi thei tat lawati a chu ta adar sa chuan I hriani sar kalau thlen nu khan kapa ming kala lam rimi alawa ma se mingi ron soi thei ngal chatani kapa khai hri chiang ani sara ti ta ka chuan Ashok-a chon a pistol chu phorina le hoya ka hluma tuma mase adar sa chu Vikramana ron nuk chuak man ta hlawa police lam chun adar sa chun zong ta a Vikrama chun hruai chu to min lo be boka chu tiangkara chun adar sa chu ding ta chata stage lam chu enin sar kanu ne na ro su hnuai kan mu motor kan phur tak Vaishnavi kha so ni ti in stage amei che pakhat ding chu kok ta a Vikrama chun man moro Vaishnavi chu ni chin mai khanani na karon mu zo chi alom ti in stage lam chu en ve ta a adar san Vaishnavi ti lo ko chu tu dang ni lovin maha construction company nei tu Rahul anu pui Samira-i chu lo ni a chu tiang chu kum khat kalta thil thlen dan chu ani a Vikrama chun Samira-i phone bota Vinay Verma thi sen kai police in evidence atana anda that chu ron phorta a hei wang hian nilom ni kum khat kalta missing case chungchang ngai even chan kha chu wang chun madam zep then nei hau lovin engkim min thrila tha angati a Samira-i chu ngoi terenga tuna hian Vinay le Ashok-a te chungchanga case I ormek ti hria ingoi reng na khan ranna gar laka chuan engtin nge ala chan him cheti kan hriang chu ti ta ka chuan Samira-i chuan thil thlen dan chu soi le ta a Ashok-a nen khan college kal lai tang to a in ngai zong la in du kan ni a ma se anu le paten in nei an rem ti lova mei che pakhat Vaishnavi chu nei se an du puyani ti chuan anu le pate duang chun Vaishnavi chu nei se keini po in tha chuang lovila ti in kan in rem siama ti chuan ka soita kang khan kei po chu Rahul ane na kan in rem siama nga in nei mai tur kan ni to boka kan in nei nan chun ni som chi om to a Ashok-a nen chuan a farm house a hun thol zong mang turin kan kala konglaka Rahul chuan miron khola chu Ashok-a chuan ngai thei ta lovani motor khal chung chuan kan in hial boi ta a chuti lai tak chuan kan hmalama Vinay ron tlan nen chuan kan in su thoi ta ne a motor side mirror kan ti chiat saka rental atanga kan ho motor side mirror po chu thon boka athiam lo zo kan ni na chungin Ashok-a chu lo thin rim sa bok nen Vinay Verma chu va tonga Vinay thin rim chuan kan motor thala ka police complain min tum ta a chuti thala ka tum lai tak chuan Ashok-a chuan anama a motora chuan norbet ta ni ti a Vinay thalak nung ber fialo chan kha hei wang hi ani a Samira-i chuan a soizoma ti chuan eng tin mokova in rola kan in then thei ta rama chuti Ashok-a ka va khap ve lai chuan in ngai zong kan ni ti chu Vinay chuan a hria ti chuan Ashok-a nen chuan farm house chu kan thlenga
aruam hanamin shilta a zalen taka nu panga kanom dun theina tur resort pakhat anei tu ten suman mamo wanga hralan tumchu leya tum thu le aman poinge moza ta pek lok to thu min shilta a keipo ka hlim em a chuti lai tak chon mi pakhat hian kongkaron kikin Ashok-a chon awa chhona motora kanin sut thoi pui Vinay Verma kha alo ni a Ashok-a chu thinarim thar le ta a oki san viu le man to a ma se resort le tumna pa kha Vinay-a chu alo ni a shala tumna pa chu Ashok-a ni ti hriat chuan Vinay-a po chuan hena hral chu du ta bik lova anin hniala kawa thet le a chuta chon Vinay chun Rahul anena in nei tur kan ni thu te alo hrewe ka ni ti ka hreta ni Rahul pa chu college kallai a thian alo ni a Rahul le achung ten an man chu ma chain iom dan hi simwat ro itana thang tiamin zilai chuan Ashok-a chuan ron hneka chutian hung zonga tol chu ko pangsang taka chuan atlata ne maktak main Vinay-a chu ala thilo ti ka zuk mu theya kan la chan him theyang ti in hrui leilon kan thlak thla a adu lo chung chu tan pui turin Ashok-a chu katil thata a awoi thlakna lama lungke kara ke chu rol palin atina ta a keipo chuan hunga chuan ka chuk thavele ta ne kan zuk thlen chuan ambulance call ka tuma Ashok-a chuan ka phone chu min ben thlak saka kan chan himani chuan keini kan him hau lowanga ti a ka phone chu charin ambulance call ka tum le a chuti lai tak chuan Ashok-a chuan lungtum hmangin Vinay-a lu a chuan a chhuwa a chu hlum ta ne karab lu tuk chu ka che theita manglova ti chuan Ashok-a chuan lo han chola ruang hi kan da thange ti a chuti ka lon chole tur chu farmhouse na thokan ron kalta ka wang chuan ka chuk le ta a na thok tu te zinga pakhat chuan hrui leilon chu ron pot chho ta sia lon chho theita lovin kham hnuai a chuan ka tang ta ne phone man ka tuma battery low down sia khuwa chu ron dorin ru a ron sur zuya ruang da bo tura kala Ashok-a la kha ka hmuzui to box si lova ti chuan ka waka kongpuya ka wak chuak ta hlola chuti kongpuya ka kallai chuan kar pakhat ron tlanin chuang turin mi ron awa nu pakhat le afa parol thar pakhat hi an ni a afa pa cho in tuam tlata wangin amit bak ka hmu theilova ka chuang ve ta ni dot so in thian ho attacking nei kan ni a ka thian te ka hlo ta ni ka ti a ka ming po chu Vaishnavi ka ti ta ne tin ka kaldu na Taj hotel po chu ruwa surna sata wangin ahan huna pan jok turin min ti a anin lam chu kan pan ta a kongla ka chon phone man ka dila Ashok-a chu miron lam turin ka ti a min ron lam na turanin location ka zo chuan nu jok chuan kan pa message a khan kanin location chu omang forward mai ro ron ti a an pa ming ka zo chuan Vinay Verma ti ta a chu vele kan mi tha zo che Vinay Verma nu pui kara chuan kalo chuang ani ti ka in hreta a anin kot chu kan thlenga afa pa nom samlo wang chuan anu chuan han hruai lut masa a chuti lai tak chuan ka phone chu kar chhunga chuan ka char sa ka on ta a chu vele Vinay Verma nu pui call chu ka dong ta a chuta chuan kham hnuai khan ka phone ni lovin Vinay Verma phone zo khani ka lo chhar ti ka hre chuak ta ne ti chuan afa pa han boi pui zo chuan puan ron kengin mi ron awa ke in Vinay Verma phone chu kar chhunga chuan ka vom lut ta zawa kar chhunga hian phone a riania ka lo ti ta thunga Vinay nu pui chuan phone chu la a khayo alo thei ngi le to ni hi kan pa po hi atar deuh to ni ange ati a puan chu mi sin tira afa paina ron ko le ta ka wang chuan atlan luta ron lut ro min ti a ke chu lut zui ve ta lo chuan ka kalbo zui ta ne ti chuan PCO a Ashok-a chu ka kola mi ron lam ta a ka phone lam tura kan le ngai thu ka hril chuan a bo thu police station a complain la isim card block tir bok la abak chu kalo ching fel mai anga ti a chu chuan ni thil thlen dan chu Vikram kha thil thlen nu lok khan Rahul anen chuan kanin nei zui ta a zana po ka mu thei to ngai lova Ashok-a kha hlawin ka hlau top to ani berani ati a Vikram chuan ka hria thiam tak lova chu Vinay-a in tha atanga kum khat hnuwa Vinay-a resort a bok chuan in kal le a engwanga kal nge in ni ati le ta a Samira-i chuan blackmail kan ni wanga ni ti in thil thlen dan chu a soi chhun zom le a ni kha chu do kana box dum hi alo oma ka hon chuan Ashok-a farmhouse thalak kha alo ni a hnuaiah chuan heta hian tunge thi kha ti alo in ziaka tin cellphone pakhat alo om tel boka chu thil ka hmu vele chuan Ashok-a chu hril hriat ka tuma ka call tlang theilova chu ti lai chuan box a cellphone chu ron ri in ka pick up ta a pa pakhatin tunge ka ni hriat chu tum buai du su ka soyang takin omang che naktu ka vaibel chhni kengin Vinay-a resort kun nura ron kal ro ti in
phone chu da le ta maka ti chun poisa chu kengina tu ka chun ka kalta ne resort ko ta chun Vinay Verma nu pui po chu lo om nge a ka in thup wata ti chun cell phone chu ron rila in room number 501 a lut turin mi ron ti a room a chun ka luta dana turamin ti na mun mei chemna thuk chunga chun poisa te chu ka da a ka kal thei to ngem ka ti chuan ti tur pakhat che ila nei ati a asoyang chuan do kana po do chu ka pot do ka pistol hi alo oma pistol khalala ruma khan pa pakhataron lutanga chupa chu lokap hlumang cheti in phone chu adale ta maka chu vele Ashok-a chu room chunga chuna ron lut ta ne min mu chu a hrethiam ngala a blackmail ve che ni moment ti a keman kalau ching fel ma yang Samira kal ro min ti a ke chun kan panhia kan ti suala ni a kan siam thale tura ni ang ti in Vinay-a chungte chu mu a an ma in puana ngaidam dil karota ma se Ashok-a chuan chu du tat lovani chu ti lai chuan that ro ti message ka dong le ta a min blackmail tu hian that tur chain min ti asin Ashok ti in ka hrila ani chuan min that turin ti chemo ani jok chu ka thatanga ti le ka hriat ta ka chuan miang zat fakau ngei tha don Ashok ka ti ta a ani chuan itana ti ka ni asin ma se chu ti chung chuan nang chuan min hlat latani ati a ke chuan Ashok ka nun pum hi ikenga man ka duwa ma se inu le paten min du si lovani khati lai te po khan zo na engma ka zot ngai lo che a ma se tu na hian ka zo tang che min lo mangai ve tak tak te ni ngai chuan kalila kan ti sualin puangang Ashok khongai takin ka ti a chuta chuan ani po chuan eng tiklai point ka mangai lo ngai lo che kanin puan na chuan ka mangai zia che ti chiang don ani phot chuan kanin puangang ma se hi hriala ka du ani thudi kan puang ani chuan kan kianga tu ma ding tur le kan lamtang turanom to don lovani ati a ke chuan ka kianga yom don thowlom ka lo ti chuan ka hmuya miron fop ta zawa ke po chu ka tang zo ta big lova du tho takin ka fop let ve ta ne banga chuan min nor beta ka hnunga in en nadar thlang chu ka tau ke ti po chu ka hrechang to lova chu tiang chuan khuma chuan zoin min pom sona tun ma zonga ya thinlungin po na nen in mangai takin kanin ku azui ta ne ani chu athowa la thalel tak chunga kan meng dir chu Ashok-a chuan ka hlum tumin pistolin min lo tin to a min ngai dam ro ka in humnan ka ti angai thlat ti a silai me pera tum lai tak chuan khumbula telephone chu banin alua chuan ka chuman ta a chuata chuan a leta chuti lai tak chuan pistol chu banin ka kap hlum ta ne ke kha chuan tu dik soi ka du a ma se min hmangai tu khan min tha lo hre lova khatia ka kap hlum ta jok kha Vinay-a chungte tan buklung dik ka khai sakta ni in ka in hre boka nangman min han hrilte Vikram thil dik ka ti nge ti lovati a Vikram a chuan thil dik ti ni ti a Samira-i chuan adar sa chunga thil thleng le a torna kha chungril takini torpui ni khan ka hria ma se engwanga ke ma zo min pui tlat nge ni ti chuan Vikram a chuan adar sa chu lom ka pui jok ne tuna hian dam doina admit me ka ni a khang thil zo zai ton hnu khana kan sar po chu zual ta a US an nang chi chu en kol theina oman ti a chumi tan chun vaibel che khat ve la ngai dona kong dik bel chu ni lem lo ma sela adar sa inen tirna tur karon tu ka ni heti in kala tuma chuti lai tak chun Samira-i phone chu ron ri in Banerjee a police in an man thuan ron hrile ta sia Vikram a chuan chuti chu thudik min hrila mo ka lo tia kala ka thupila nei ti na ni mo madam ati chuan Samira-i chuan min blackmail tu khan mi ron call le in vaibel chenga ron demand le a ama a vaibel chen hi pek ka tum kha poisa manga thodik thup bo tu manga police ne na report a min vole ta ne chu ka hlau ta em a hun claim min peturin ka deal ta ni ati a Vikram a chuan chuti chung chuan Banerjee kha vaibel chen hi da kha ru ka la le turin tir ta ti na ni a engtin nge chuti ta ka ya thei mai le madam ani ni mai te min mamo to love nangma point ru man nai siam thei lom chu omje nei lovin hun karon khoral mai ni ti in kala tuma Samira-i chuan Vikram a chu kal lo tur le chuta tanga tal chhuak tura puyani chuan a thon lo tur thu a hrile ta a Vikram a chuan sumring wa thi ani lo madam ka ngai tu azok chu engtin nge heti taka ya thei mai le ti hi ani Banerjee chu vaibel chen hi nen man ani to a chuti zat chu engatan nge resort a chona om ti an zot chenga min blackmail ani ti anga yanga engwanga blackmail chengen ni ti an zot le chenga Ashok-an Vinay-a thatani ti anga yanga chu tiang chuna Ashok-a ne nai nin zui ruk thu chu khovel hriata ron dar chuk to don ani chu takara Vinay-a ruang omna hria om chun Ashok-a la chui lo that to boxia
nangin Vinay ruang omna ishe box si lawa blackmail tu chu tu nge ni ishe box si lawa engtin nge in soi fi ta kang tu mani thu soi chun oi to ha ulawanga ti a Samira-i chun chu wang tak chun lom kan chhor cheni min puita che ti a Vikram chun Vinay Verma ruang kan mu chuak the ni chuan Ashok-a DNA chu ruanga chun a om nge yanga chu fin fi na chu kan mu chuak the ni chuan Ashok-a kha tul that tu ni ti kan nem nget theyang chu wang chun khoi ange Vinay ruang chu om medam ati a ka hrilo tak zetani tin Samira-i chun a lo changa Vinay chun ka ring lo che Ashok-a ai ma khan Vinay tha kha itana poimo jok tatani achan chu ani kha Ashok-a ne na inin zui thu hreru tu kha ani tlata Adam chung chu itan nok sakat lingreng to don tlatani ani wang khan Rahul ane na inin nei turin thul pha theya in lo in nei ta ni point inin then le pha thei tlatani chu wang chun Ashok-a farm house a resort thal tur chung changa Vinay ron kal khan nang ma jokin kha ma khani lo nam thata ni aladam ti hria in pui turin Ashok-a chu chuka lungke kara ke ti tanga atina ta a Ashok-a pui tur chon nang poi juk chuka tin let chole turin ni min ta boka ma se chu tin boi chung chon Vinay chu lo wak son man ta a chumi hnuwa thil thleng chu nang chi ni hre to ani ti a Samira-i chon Vikram patling keji somriat vel du du hnu kuala thugru bo thei turin min ring em ni Ashok-a kha ni Vinay a that tu chu ati le ta a chu ta Vikram chon Rahul kha ge ani thu nangin min hril lova ka dop chuak che ni Ashok-a nen khan in ngai zong thin in ni ti pha a ma se ka dop chuak che ni tuna po hian thil lian tham tak la puan lo Vinay ani blackmail tu cheu khan Ashok-a kha that turin ati lo che a Ashok-a po khan tha tum na che nei bo khek lo engkimi ro man lok vek nu Ashok-a khai that ta zo ka ni ati a Samira-i chon lo pha a Vikram chuan ipom du lo wangin thu dik chu adang lam don chuang lo medam blackmail tu cheu khan a vau ve ve cheu ni chuan enga nge poisa po chu nang ma chawa phut bi kang che Ashok-a kha ni Vinay chungtin hena in puana ngaidam dil rot tu jok kha tin Ashok-a khan thu dik tak chu Vinay chungte mai ni lovin blackmail tu cheu po kha hrila du ni ati le a ektin nge chung chui soi the I du du soi ngot le tin Samira-i chu thinarim hle a ti chuan Vikram chu nui ta saka cigarette chu phorin alai tara chu na khong ta ka ukawa a chan chu blackmail tu cheu kha ke ma hi ka ni tlata ni ati ta a adar satan ka blackmail cheuwa game chu bul ka tan ta a ma se Ashok-a khai thata dan chu nang he ni ron bo cheta ne khamini khan Ashok-a khan mi ron kola police ne na min report e du ni chuan khonga in min report mai ro Vinay kha keima tha ani tlat lawani engkim tok turin ka in peya kan thil ti puan zar ka hlawa wangle min ko wanga he resort a hian ron kal ka ni lawa Vinay Verma chungte laka in puanga ngaidam dil tura ron kal jok ka ni ti in min hrilani ti chuan resort chunga chon ron lutin in puana thum thu ron hril che a in puang mayang tin ron som bok che a ma se nangini lo du lawani nang chuan hmanga ina che kharem changa la in khum chunga I thlem thlule a chuti lai tak chun telephone mangina luwa choni chuta ne kanin biak zo hnu loka phone off lawaron lu tani a auri ka hriat ta ga chon karon tlana chuti chung choni poisa ron ken kha mei chemna thuk chunga choni thuk ruwa man ro enge mo mangin bangai nen na dar thlang chui chuke chopta a note ti tladar nuain I thom no in po thler chopa Ashok-a kun mang chuan I ngonga in hamlui tira chutiang chon pongsul khei sanga lan theinan thileng kimi ru man fela keipo karon thlenga kongkhar karon hongdon che ti asilai met puak ta Ashok-a khai kap hlum ta ne khami tum khan ron lut tlang ta ni la Ashok-a I tha wang khan kaman ngal thei che ma se lo man ta che ni la adhar sa chan himna tur sum ka nei don boxi lawa ron lut tlang ta lovin ka kalbo ta zo ka ni ati a Samira-i chon game lo khel ro pui hle mai ma se ruanga om mio lo chuan tol tha na po om lo ani maya tuna hi chon Vinay thi na ne na min thlun jom thei tu tur thileng ma om lo wani ati chuan Vikram chuan Ashok-a thi na nen chuan engkim ina thlun jom vek thung che lom Benerji an man khan itan kong engkim a ping vek to a Ashok-a khei sa tanga film dan om chun chu Ashok-a kha Vinay tha tirani chumi om je chu Ashok-a thi na kha Vinay ti anga lang turin evidence om zong zong chu Vinay ruang chunga chun lan chop ti rangai to ti na ne chu ta chau chun ke in ka pui thei don che ne ti le ta a chu te ti ta ka chun Samira-i po chuan Vikram chu avole ti ti tan ta a Vikram I soyangin Ashok-a kha Vinay tha anga lang thei tura fin fiana I siam chop fel ma lo chuan I poisa tur chu I hmumi alawang I ti fel lawani chuan I adar sa po chu I chan thei don to lo ti na ni chu ti a Vikram chuan ani chuan khoi ange Vinay Verma ruang chu omati ta a
khama kanam thak nu khan mak tak mai na lo la thilawa kong puya lo wak chok man hial to a midang tu ma in mutir man main ka wazong chuak ta a atuk khuma chon thingbongin ka hlap ta ne temple mun hloi mithen khatin an lo lai khuara wanga vur le turan tia chon ka hnuk luta ka phum ta ni ti ta a engtin nge chuting em mai nun ron thei ti in Vikram chu kala tuma Samira-i chon coding le in engem maron khel to suang che ya kauna nuai som ni panga karon transfer to a thamna ila khi ka puang chu ka ni chuan itana thadon lawani tin Vikram chu awau boka Vikram chu chuak mai do ne moti line arun lu tira fire alarm battery phoi bok khaban le in alo kam ruk voice recorder chu la chuak ta Samira-i an chungchuan Samira tikhan case chu khara ni e atia Samira-i chu jam chena satamaya Vikram engzat ngei du lakal su idu zat soiro ka peng che tia Vikram chon kong khara ban man chi tia Samira-i chon pistol atinin karon tumta a chuti lai tak chon zoin kong khar chu Vikram chon a honga pona chon police an lo ngir khupa khati chung jong khan pona chon an lo omreng ti na lo ni a police room chunga chon ron lutin Vikram chu kal chuak ta a Vinay le Ashok-a te tha wangin Samira-i chu kolon bun tir ta a thil hriat sualin nei ani Vikram Vasudev khan min buma don mangin min talo tira tumzo kani thamna tam tham takala bokani tin Samira-i chu la tangna samaya chuta police officer pakhat chuan I hre thiam lo zo kani Samira room chungai nin biak na kha engkim kan record veka tin Vikram Vasudev chu ani khani lovin ke hi kani khale cheni lo ti ti pui kha Adar sa nei kha Vinay Verma fapa Adars Verma atita a chutiang chuna pa thattu chu Adar sa chun thiam takadop chuakin aruanga da na cheni na in puan tir ta a mumal takina pa chu thaliam theidon ta ne thubel han nei ta zokila case thui chun zom to lo tura voi ni lai mai khapna don ta ka khan Vikramatan khan ti theyom to lova ti chun Adar sanen chun reman ruat ta a Samira-i ma Adar sakha Vikram angina va in lan ta ne ngaihnawm in ti ngei ka be se ya video danga kanin mule thuai don nia